khawng lung run bung lina atangin khawng lung khua hi aizol lung lei konga pangzol khawzon chho khaw chhaklam dewa ani a tlang cheng lur mai kham chawi vel ani alu na khan po atam lo kulte an siam thaboka thua malal lai po hian akhwa te chuan him to ka in ngain an him hle thina ama ero chu kan pi le pu te hi in er tareng renga khosa in run le rol rala in beijing tak an ni awangin khawng lung khua chuti takaral muanga an ombik chu vut taya buan hun lal chuan a it sik ta a ma se ama mai chuan a zuam deuh si lova ti chuan khuang hlum lal khotin dala fan ai chu avasom ta a chu mai po chu du tok lovin an chhaklam poi ho po phung boma asom boka ti chuan vuta fapa te pahni lalngua vale lalvunga hovin poi pasal tha channo na le athui hruai te chu khawng khorun tur chuan an in rot khom ta a vasan lai takatanga an lo er to le an lo urlok to apuya pangin ti tui bera an nei an nga hlel em chapchar kut chu alo hnai ta hle a lal le upa in kong pui an han siama ti chuan kum khat thil thuwa an hun nga hlel ber mai kut zinga an ngai san ber le an hlimpui ber thin chapchar kut nei hun tur chu lal le upa chuan lal ina an rela an rel fel ve le chuan tlang au an au tir ta nga la tlang au pa chu khozing pathianin zum le hriam kara dam taka min ven awangin tun atanga ninga ni a chapchar kut kan hmang tanang chu mi ma chuan kut sa zon theuh tur ti in a han au lo lova naupang pon to lom lutuk chu kut bengin an ho khodar dara tlangwal ho nu la rim po tlang au thom an hriat ve le chuan an ngoi thapa kut sa zon dan tur ngot lo chu ti dang reng an nei thei talova zolbu ka pa ho thu khom po chuan kut sa zon dan tur bok chu an soi hova chu mi zan che chuan khwal pang zin hian kel tan khua a chalapu fapa suak nu na thi ngam adam lo thu an ron shrila chalapu te chuan fa an dam theilova pathum lai hlam zuya an hmui zuk nu a apalina chu suaka an zuar ta a an khua a chung ko om theile fanau lama tluang deuh hnena an fapiang hlim chu an vakal puya hei in suaka kan ron zuare in suak in sal turin kan ron hlane an ti a chumi te chung kwa chuan ron zuar mol te un kan lo lei hlawange naute te chu kan du alom ti in nau sen chu an fa ang che in an lo poma an khumpuya an han mutira borkeu le nau lai hril le arate hring ban engkim an nei sak ko feka a hming po an lo sak saka suak hnu na ni ro se kan hnun pui ber tur ani hi an ti a hetianga nau sen suaka an zor hian alo leitu te chuan an hming po an sak ngei tur ani a tin nau te hminga po suak ti chu engkong zong emotalin an tel ngei bok tur ani ti chuan an vazorna chhungkwa te chuan nakin zela po an fatak ang mayanga in chung khatlen nan po an man pha thin ani chutiang ani awang chuan chalapu te po chuan an fa pahming suak nu na ti chu tha an ti hle a fadang po hring le to chuang lovin an mal khala duat po an duat hle a suak nu na chu chalanen chuan no pante ta tanga inkom ngai em phir ang maya in ngaina an ni a mi khwal ho soidan chuan suak nu na chuan chala chu angai em maya atong vai te po chuan chala chu alam tam bera chu wang chuan an cha hi alo ni a hriat vele chala chuan angai poimo em maya kut sazongaram chhuale kut pui han man ve te po chu chak hle ma se suang nu na dam lo chu angai poimo zoka khowar hlan chu anga khlel ta em maya khowar vele a insiam soka silaya pu a keltan kholam chu apantanal nala keltan awathlen chuan apu fapa suak nu na chu alo na a bol maya boy som le boy pui angai hle reng hi alo ni a chalan han biak po chuan voi khat chau om zenegin a changa abak chu mu malina chang to lo an wa chap le waw lui te chu alam tel tanok maya chuta athla chu an waw lui huai chuan aman ni in an ring ta dewa
ti chuan thla ko chu thaberin an ring tlang ta a ko tur an han ngai tu a an kho pasal tha ai kunga chu an han som dona ma se ake a pangang hling aveya alo sil ong reng mai hi alo ni a ti chuan an kom chakpa pasal tha po ni hran pa lem lo chuan tlom ngai ka chhe ti in atu ka chuan thla ko tura chho atum ta a ma se la tingai lo thu chang wa chapa wa thlen chuan hau huk chal rang lian zet mei a omna lampana wa chap chunga ron lon phei zoi zoi hi awa muta a in ti pachang hle na a multhi ading oi oi maya an rin ber an wau luipo thleng talo chuan a hole tamaya upangai dan chuan thla ko tu chuan chete po a hlona an nei phot chuan thla an ko hong thei ngai lo chu wangin thla ko tu chuan thin phudet po an nei tur ani lo ti ani thina ma se suak nun thla ko tu pa chuan a hlau em awang ani ang chu suak nun a thla chu a ko ho ta zong lo maya a thil mu chu suak nun nu le pa hne na po chuan a soi du ho lova chala ero chu a ruk te in a hrila thawma emo wa chapa emo hau huk akal reng reng chuan thil thalo anei tupa emo an chung ko zinga tu ber emo chu boral nge ngei tur an ngai thina chu wang chuan chala ngai chu a thalo le zuala a lo angei chuan suak nu na chuan thatlam apan thei chuang lova chalawa thlen hnu ni thum ni chuan a boral tange nge a u nau pian pui ai po a angai nat jok ani awang le ama pu in angai net ve em boxi awang chuan chala chuan atuar thiam lo hle a tlangwal ani na a in sum har atikher mai atu ka chuan suak nu na ruang chu an vui liam ta a thlan nga ni a han ho em chu chala chuan felin a hre lova an khua a chapchar kut an mangtan to ang ti po a hre na chungin a thlan nga ni chu a cham le ta a kut ni tura an ruat lo thlen don tlaya chuan kut sa zonga chhuak ho chuan tlang an ron tlira la do an han chama chung ho hmuak tur chuan khotlang in an chim hloma an hlotlin boka wang le atuk maya kut pui an man tan do na wang chuan an him em thawa ma se chala zin alo hon thei lo awang le kut sa zonna po atel lo awangin thangi ero chu a him thei mol lo tel ve se chuan akap tua atan nge a ring si a tin ram chuana a tel ve lo ma se kut ni nang tur tal chuan lo ho man se ati hle a chala mele ro mu tur reng a om thei si lo kut ni chu alo thleng tangei mai le anei apiang in vok an tal supa an him tan hle a nula le tlangwal chuan in bual fai ni an hmanga nileng in tui khura an in nok nul nul maya mi pa naupang chuan tlai lama an ar tal tur an run chei chuak boka naupang ho chuan kor thar an nei lo po in an thom hnu nei that ber te an in bela tlai lama chuan lungdo a bu le sa ar tui min sa nen an run choi chuaka nu ho le pitar putar ho po an tel ve a hlim em mai hian an in bar hong honga a then an tlan chhia a thenin an uma anin koi zar zar hloma fiam thu hian mi thi te chu kan hlep mang take an ti a an nui hom maya no pang hlim lu tuk chu an rak chel chu la nula le tlangwal then khat chhong hnot ho lo thlir tu te po chu an han bar ve le ang hong bok thina then khat ta na hlim ni thlak hlel om ni ma sela then khat ta ne ro chuan an mit tui hnuk thlatam tu ani thung si chutianga nunau hlim zinuak nuak kara chuan nutar patar then khat le lusun hlim chhong nu le pa te chuan gil khata kho har zayan sa a mit tui nen an lo in hru ve thunga an zairem chuan lungdo a tal khuang om te chu an vori tleng boka kho har nu le pa tan chuan chu aya lung ti leng theile an kho har hnem tu si chu a om chuang lo o man lai kha o chung ko ki ma kut ni wang thla kan man ve lai te tak kha o an ti vong hloma zan lama chuan pa ho le tlangwal then khat chuan veng hrang zayan tanta a are tiala nula an som khom tam tiala an tui tol boka wal upa te chuan lim takin izai tleiwar thakang u o zana la rei lovania kangwar ni sa a fe chau lo chu hmaba kan nei lo hi zan te chu ren tur ani love naktu ka ni a chhuwa kanga atlale anga ti chuan zana lo ni le mai don alom tuma ho reng su an ti a zana rei tela nula le tlangwal chu anin kar thlak kim tial boka zu an sem renga
ahlimate chu an hlim hle tiang chuan an zai tlai var ta a thangi po chu tiang mi hlimna zinga chuan in thup tak chunga hreom ti tak si in a tlai var ve a khua avar chuan an trin tari a atuk chu zupui ni ani a tuk thuan ei kham chuan tlangwal hovin zuno le don kon an zong khoma in tinin kut zu tura an sak khaveng tina an hun ruata an pu khoma zayan tran le ta ngala nula po anin cheya khu hrianga tui an buna an bari ngil le ngil lo an ena an thei ang tokin anin toy hnum ve a zanria chhum hun alo ni meu chuan lalmuala an lo chai chuak tan ta a chu tiang nia mel du tong ve lo tan chuan a hril hai thlak du hle ome tlangwal te chuan dar ton suk le vaki changmal antona mani to ka nal thei pato pin anin fam thawa muala ya chuan nula le tlangwal a inkar thlakin anin kai kwa kwal put maya ala ya chuan khuang pu le seki tum tu an dinga khuang vuak rual chuan an zai remin seki chu an khong ri buk buk loma nula le tlangwal in kai kwa kwal put chu an zai rem bok chuan an soi dual duala zalen takazu anin ho thei hun chun ani awang chuan nuam an ti hle a muala ya chuan dar don konin zu an sia kho to renga chai ho chu lo tul tok anom bok zu na chu an hniang hnar hle a khonglung khwa lo chu khodang a ve ti reng an hra chang to lo leika puitlang sang le lalmual ve la tang chuan mi puin an thlir thuap poka chuan chai ho chu ati phur zuala an hlim em thawa thange ro chu a hlim ve thei tak lo chu mi tuma an kut chai chu ni danga an chai zong a in nuam an ti a an chai tan don chawe mo an ti chuan khwa alo var ta der maya atuk po chu an chai ni leng le thaka azan thum zane ro chuan tlangwal rui lo reng an om to lawa leng hon hun ti ang vela hian an trin ta a zolbu kulum thleng thei chu a rui lo pol an ni chutia mi zong an hlim em lai chuan thangi chuan chalakel tan kal khalo ho ve to se ati hle a amit meya len kol renga ma se chala mel ozong atong silo a then rual ten an hlim zia an hril fak lain ril rukhing bai deuh main a om reng maya nuam tilo ma se nuam tilo mel put chu adu silo aril rungui tak chu khu bowa le mel hlim put ram atum tata thantlang le so pum khua apoi ho an han cha thlak nu chuan lalngwa wale lalwunga chuan khuang hlum lal khotin dala chu an vazol thlule a ti chuan khuang hlum atang chuan lam tham an tir ta a an chap char kut man dan le zupui ni tu ka an lo chai vel dan te chu an vasia a tin an kholu na khan tha om na te nen lam an vasakim veka atuk le a po an la chai le don ti thlengin an she fai ke la atu kan la chai le don ti an hriat chuan lalngua wa chuan heile thian te u thuama khwa te chu wo in hian an la chai ni le nganga nakin zana phei chuan an tlang rui to in arin oma chu wangin kan ti swal hle lo chuan bel chhunga sa an neta ko sang ni ma ila kan ral tukna a hi chuan zai khatin kan luang ang chu a han ti a than tlang pasal chan no na chuan ram khi le chen atangin kan lo thok thla a arana lo cha tha po ni ila ma ni ma ami nei kan ti ani ang chu aron ti khau maya lalngwa wa chuan hnial chi ni ina shelowa an otlang ta a ma se lalngwa wa chuan ami le sa te ho chu arukin khwa kan lua che thadeu dona kan lan chuan thian te ho chu dim ho suang chau ti in abek bor hloma ti chuan khong lungrun tur chuan an chuak ta a phun hnoma khothira chuan an in ngak khoma lalngwa wa chuan heile tu ma in kan ti tur chu in hai lovanga tu na chuan thuama khonula le tlangwal chu an kut pui chen an tlai hle thau to anga kan lam tham tir te soidanin zan in hi an kut zan thum zan ani to a lulam le mong lam po sia amoi ani to lovanga ming peyaram po an om to lovang ti chu thil chiang sa ani ti chuan heta hian khwa kan ngak thim te anga awartle kan tuam don nia in chafun te kha ei ula amu hil thei chumro u ati a mase atlom ngai ho chu an mudu lem lova zanlai apel zet to ang tia chuan an kaltran ta a khwa an lu don chuan pasal thapahni chu ma an ton tira ral ven bu ka ral veng tlangwal pahni
rui om taka silai ne na lo mu hil bor bor chu an han rek lum masate te a khwa chu an lut ta a an valu chuan a lo re thup maya an om tual chem na mei vam la thikim lo de set set ti lo chu mei eng hmu tur po a om lo zolbuk lam an tuam masabera bo bela chuan silai an chuang khat tlata chu vele khonglung tlangwalin tho in haye ti in thing noi telin an han denga chuta tlangwal lo har masa apiang chuan khonge khonglung tlangwal kan ninga ye an ti a hai chel chul chung hian an lo thowa ma se a tho masa apiang chu an lo sai thor zel mai si a chetureng an om talawa an thoma chuan no nau ho an lo hara a khobuain an buai ta a tlan na tur lam ber po an shabok si lo a then an trapa a then an aw an chiao chel chul maya chang chenu te chuan hlau thong ti hriat fashion thom dim ang reng tak chung hian an fa te mutui lai chu an han ching thowa me yan chem engam to si lova an man mo bok si nen thoru ral ral an ti a an kai tho kim nge kim lo ti po shelovin an tlan chhuaka ma se tlan zui zel na tur po an hre chuang si lo an pasal te la chu ma ni nupui fanau te chan ngam lo le thawang hau ngam lo ni ai chuan thi le thi ti in chempui le ba hnuk nen an ron in pu chhuaka feina in fe an ron chu bok ma se mi lo in ral ring to sa watong tur chuan ma ni luzuar an ni hrim mai si an ma ni kutkaya chuan an lir hlol tamaya an nupui fanau te thabar le mang ang lutuk mel mu man lova chat thlata te chu an ni hlo zawk tama ma a kim thama chuan a thena zar chu dai lama anin sa seng thei shrama ma se atam zawk te ero chu tlan ngai na po shelovin an chi aya veng le lama an han tlan khom thina ma se an ron thong dar le thina chu wang chuan veng dang an han pan le a ma se khoya ma him na tak tak a om thei chuang lo coffee ngala cha fel chia lo awangin mani in atanga tlan chuak chu kotkaya anin then dar ti ngal maya chu wangin chung khat po an tlan sang thlia thua no pang then khat chuan an nu le pa te tlan na laman shelawa an mani te in tap chungin an te ve a anin hlo rem rum maya an nu le pa te tan la in au chu soilo an tom na a chuan thom nei ngam po in an khosa si lo lau chung chunga in sum zo ta chuang lova tap tok po an bo bok hek lo khonglung khwa chu khohim tak ani thina wangin hun reing yal ral khel fashion po nei hau lovin an lo khosa to a chu wangin silai ri le ral thom rap ringot po chuan nu nau ho chu an thlabar mang ang hle don ti hriat sa ani a tin nu hrisel lo deuh tan chuan thi dan mai po ol hle tur ani bok nu then khat man mo lu tuk chuan an fa te an lo kai tho kim lova an tlan chua san hnuwa ral thoma an lo har le si a an bula an nu te mu thin lo om ta si lo chu kanu kapa tia au chungin an han thu chhuaka chang tu anom lo awangin tap chungin an au ma se an thla ten a chang mial ani ngot lo chuan chang tu reng an om to si lo thim thama hlau em a tap chungin khuma tangin an lo chuk launa kalain suta an han im tau chor maya chhuat laya mun phia an rap hruala an tule ngal ve nen kong kalam po hrelovin tap chungin an dapa tap ngoi ma se ron thlem tu tur le ron uap tu tur an om to si lo arun tu ho te chuan le ti fu in ti fashion mai hian in te chu an han hal le hlo mai thina thim tham zinga tual le ral po in hresang manglova in pel mai thei kha an in kang alo en ta ka chuan tual le ral te chu anin koi ta zar hloma put bo thei ta po an om nuala coffee nga cha fel meu chuan thahnem fe chu an lo man khom to a an lal in tual zola chuan an hruai khoma salata na tlak oma an ngai lo chin no pang chum chiap le tar chia te chu an that zela angil nei deuh tong fu ero chu an tlan chuak nual boka thalai deuh te ero chu sala an ti a an hnung khira an da khom zela nula an man hnem bera aman tu hola chuan khongai na chete po nei le lo hian an du tokin an shom nok maya nula thinrim lu tuk chuan alet le tur po don chang lovin tap chungin chilte an chak ve tuara chu wang chuan an ni chuan dim bak sak lo hian an silai komin an chule chor mai thina chumi an hruai khom na hmuna chuan soi sak hlum an nei nuala an man zinga chuan an lal nu
thua manu pui le afapa lal hleya po an tel ve a chalanau te pahni chal tluangi le chal chhumi po kha an man tel ve a anu ero kha chu atar to dewa wangin sala po itlak niaw lawange ti in an vot thu topa an kalsan tamaya thangi po in khonglung nula te van duaina chu apum pel thei ta bik lo anin kha alai li dewa wangin atlan chwa chuan a him lo zo kang ti a hlawa ti chuan anin chhunga chompangkara bi ruk na azong taringot maya ma se thinglu bula zong dan chu nepte reilote an ron thur chhuak ve thuaya atha top chuan atang ve na a aman tu te kha salthum lai an ni awangin pi bu deng kai ang le kani tran reng alang lo kadu lo kanu o chala min chan ro o chala chu omse ka va han ti em chala ati a chala chu a au chiam thina ma se au chwa tur a omsi lo au chwa an hekin aman tu te chuan I chala zong akut pui chen atlai lua a zolbu ka abung bureng mai au ma la aron chan uzong lawang che anti san mai si a an pot dor maya anung lama pakhatina chhom boka achang le an han chui le ang dot bok thina lal tual zol an va thlen pui chuan chal tluangi te unau kha awa mu a alunga chhezwala o chhumi chala chu omse kan him tur tir u ati a an lung chetlang boka an trap zoi maya chutia anin behlek te chu aveng tu hola chuan in ti thei fashan mai hian vin deuh devin an shrok shrap zela anu dewa phei chuan chang dam tiang an la a an vongal thuai mai zela lung chete ma se trap ringam po an om tamang lova an mit tui ro shu khul sen rol anilo an mit tui su ringot po chuan khulai vai vu chu ati hlom zo to a chu mit tuk ni chuak chu an khokang khu chuan a hi ani boka mit tui sur kara chuan sen phut mai hian an huhloma thei zong ni se chu min ni chu lo chuak lo se an du thu sam thau ome a mani loka an kut pui chen an hlim ve nen an lal tual zol du tak te ne na hlim em an chai na hun te chu trale room na hun a chang zo ta an khulai ko thler nuam la ya te chuan mi ruang le ran ruang alet pheng phung maya meichia le thisuk nei tan phei chuan ara phlak lu tok middel ni po athlan zo khial ta ve ang khovel hi zong heti mai hi ani reng ani mishinga kan lo pianga du zong le du lo zong te kan neya kan du anga kan ti a kan nom na tur nia kan hriat hi kan thina ma se then khatan chuan thil poilu tuk trale hathial na hial atling thei fo reng ani he mi truma khonglung khothil ton po hi vut taya du am le nom sak bol du wangin heti takara thlak le soi po asiak lo khopalung chia thlak alo nita ani ma se khovel dan ani miau si ale hun kal zelin aron shin ani tlata wangin tu ma in pumpel thei rual ani si lo tuk thuan ei hun vel chuan an salman te chu kot chhuwa lama an koi thuak ta a in ti pasal thadeu te chuan nula mel thadeu te chu an khal sang bika thangi po chu a mel thapol ani awangin thantlang pasal tha channo na khan a hau deuh hlur sa maya kot chhuwa an han liam pui tur chu an hre em maya aman tu te khan an han rel map dana chuan khosang sanga an hon dar mai don ani ti an hre theya thantlang lam ho la chuan atira an soilok ang khan an mazon zon ami chu len tlang liam lam thlen pui an tum phet mai si a nu fa in then tur le u naw an han kal sang dai mai tur te chian tha kum khwa atana in hule ngai to lo tura an in then tur te an han ngai to chuan tor har an ti em maya an trap hom hloma an in ngai du tuk chu an in vuan tak ngoya ma se aman tu ho chuan chu tianga in kwale nulate an nu te ko kia trap chunga an uai te chu lainat na tel hau lo le in ti thei fashion mai hian an han phi then lop mai thina lai khun nu a sal an ni na atanga an chung ten an tlan chwa le tak te chuan chu mi tuk hre om an ti zia chu an dam chung hril fak atling tak meu ani ti an tu le fa te hne na an hril bang thei lo ani ti chuan kho chak ho chuan thahnem tok tak chu changa len tlang lama koi chho chu an tum ta a lal hleyatinu fa sai lo thi sen kai meu poi ho sala an tang tur chu lal ngwa wale khotin da la te lai chu anata dewa sai lo meu chuan len tlang kan liam ngai love
lal hleya le anu hi chu kan kholama kan hruai mai ange an ti a mase anni lam chuan an ngai thiam to zong lo maya mani ma ami neya kan ti tlanga mani tan thau chak ai kan khorani a lo thling ta chenga chutia in ti le si don chuan in thu an ti bung takmat maya tuma hruai lova kal chu an tum ta a lal ngwa wate chuan an ngai ngam le si lova lal hleya chau chu an hruaya anu thuam anu puiro chu len tlang lampan chuan an hruai ve tange nge a lal hleya chuan kanu min kal san su min hruai ve ro i kalna a kalokal ve don tap chungin ati a ma se aman tu ho chuan no pang kan du lo kan vonek mai tur chi ania anti a thuam anu pui chuan min chan theima na ti be sein lal ngwa wate chu kutin a han hoi thina ma se an ni la an che changam to bik si lo an pen san hnu koi ni koi thum om lai an thlen hnu po chuan lal hleya tap tuar chu anu chuan ala she phawau wawa a tap ve teu maya sai lo nu ti taka ani zong adiaw lo khop mai mi in hruai ai chuan heta hian min that mai ro u ti in a hawng a do sia maya ma se an ni la chuan sai lo wa po lal nu ngei mai sala han man chu in ti theina nan hmanga that lova khwa thlen ngei chu an tum ru sau zoka tin chu ba ka tlan na sumpo tambik tur an ngaya tha ai chuan nun shama sum tam taka tlan tir chu hlok berdona an hriat awangin an chetin re nga a an khuma a chau hle po chuan engtin ma an ti du hau lova an hruai ve ta zela pot chua chuan salman te chuan heti hian hla an phua ra la liane shrum som zara la liane khonglung nau fa tuala leng lai chon ban an kaye chaka shrum som zara la lo liane khonglung runa sen mei bang nga ye lungdi sa mang thenna na e ti in kadang po an phua no la ma se saltang tur hla phua zong an saltan rualin abu chu an ve ngal mai awangin ria tur an om to lo chutia khonglung tuiliak chachia po e ngai lo pi pu chena mi salala ngai hau lo mi na du lo chia zong thok zo tu mi thleng bang zut fai tua an han tang mai tur chu an suang to chin ngot po chuan na an ti hle a tlang theng thodewa pianga chuan an kholam chu an thir zela ma se mei khu mai lo chu mu tur a om si lo lalngwa wata u naw le khotin da la te chuan an sal hon chu anin sem ve le a ni khwa alo rei de nu chuan a then chu anin tlan chuaka a then chu tlan ngai lovin an chuak nual boka lal hleya pu kha apui tin thlengin vut ta ya in a oma tlan ngai lovin an chua ve le ta ani